Awle hei vawiin hi April ni 23 2025 a ni a, Mualkawi Collection Centre aw Secondary Collection Centre ah sawhthing hei an teh vut vut mai. Ka lo la har deuh hlek a ka zuk thleng har a kei dar nga leh minute 25 a ni a, hei kudam hi pathum a awm a. Saw ti lai saw khat ti tih deuh tawhin ka hria maw a khat deuh mup mai a saw lai sa chu tichuanin he a laiah hianin a awm a marawh chu hmun ruak a la tam hle a a la leng teuh dawn a ni tichuan tuna sawhthing an buk mek na lai hi a lian em em bawk a tah hianin aw hei an zuk lut chil ang he lampang hi champhai a nia khi khi mualkawi khua saisih tlang te pawh lan khi maw chuan helai hi zokhawthar road ti hianin a kg zat hi an buk a tichuanin khutah khuan an lo chhinchhiah zel a khatiang khanin kalpui a ni aw hei ti hianin an lo la har deuh hlek a. Ti hian chhinchhiah a ni zel a lo ka lo kal lawk a Thum thum. Ti hianin a buk zat hi dau loh loh a ti hian hetah hianin society hruaitu ten an lo record zel a aw ti hianin chhinchhiah dana chu. A bag khat rih zawng zel a hi hi a nei a nei a neitu hming zawnah bag pakhat rih zawng kha tia chhinchhiah zel a ni te chuan kg kha total thei mai ta a rate pawh a man pawh pakhat in an sumdawn tur zat te leh bag man tlem a zawng cut ve te maw khatiang te te khanin an lo ti mai ta a ni hei. He motor dang e hei tunah hianin a mual aw Mualkawi Secondary Collection Centre maw hei society hotu zinga pakhat Pu Biaknunmawia a nih hi i han champhai em ni vawiin aw enge aw Conference hall ah meeting te kan han nei a sawhthing chungchang chungchangah aw chulai ah chuanin a. Helaiah sawhthing kan hralh thei loh kan mang anna ah DC ah heta tiang chuan a ruahmanna te kan han siam a, tah chuanin ih hralh zung zung thei a kha kan in beisei a ni. A va lawmawm ve aw a nih chu lawmawm e ih englo khaw pakhat ah chuti zat tiang kha a ni tawh chuang lo tawrh aw vawiin te pawh hi a nei zat zat ta kha aw. Eee chu chu a tluk awm hlei nem tawh a nei tam in an la lut tam dawn a ni mai a hei tunah hian pavan hlir a te sawhthing an buk zo chiah a an hausa dawn hle a ni tichuanin hei a inchhek hnur tawh mai a kudam pakhat mai a la ni zawk a hei a rim pawh kan sawhthing ram ram mai a rim tui a ni sawhthing hi. Umm sawhthing hi hrisel em em mai a ti hian hei kudam dinhmun chu kan hria ang a la leng teuh dawn a ni hei kudam pakhat mai zawk a la ni a ehh Mualkawi Secondary Collection Centre hnuaiah hian Pu Biakmawi Khemi kan center hnuai khaw engzat nge awm kha? Khawriat kan awm. Khawriat, khawriat. I Mualkawi, Dilkawn, Kelkang, Melbuk, Zokhawthar, New Hruaikawn, Hruaikawn, Bulfek. Bulfek zawl e, Khawriat sawhthing. Sawhthing hi a thianghlim hlawm a, tin a bag hi a lang tlang vek a ti hianin. Ih a tawp leh ilo kha a hriat nghal mai dawn a aw a tha em em vek a ni thianghlim hlem hlawm vek nilengin hei kan hotute hian an lo buk a tlai dar nga ah ka zuk thleng ve chauh a ti pawh hian an lo la zo lo zing dar kuat aw zing dar kuat atangin chhum lo chat lovin an ti hei. Society hruaitute leh Mualkawi VC Vice President te maw umm ti hian unit zpm unit hruaitute awm bawk a umm salam kan va cover ve leh ang. Tunah hianin kudam. A lai ta kan en ve leng e hei chu lo thim deuh rup tawh tam lutuk a aw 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 hei aw Mutria ho pawn chau tawh ang Mutria sawmte te ho an chau tawh ang dar kuat atangin tiraw in ti eh enga aw tu maw e khai a a lai tlat mai a ani hi. Eh, khai zam te to pawn lo mu ṭiau deuh maw? Kuhva pawh hek ang a vawiin chu a. Kuhva leh mu ṭia hi chu a inzawm ve tlat a maw? Aw e em aw GSA Mualkawi Games and Sport Association khan mu ṭia ni vawiin atan. A hma pawh hian mu ṭia tho tawh. Hei pawh chu tangkai dawn mang hi a battery hmang nge current hmang a eng vau vau mai a. Nia rit zawng zawng. Rit zawng zawng a chawi vek a nia maw? Umm eh site pawh nichina site put kha kg 30 leh tih bik khan a rit bik khawp pathum li maw ni a van duai leh van nei deuh kha a awm zeuh zeuh thei dawn tlat mai a buk tur kha lehlam a mi helam eh eh lehlam pawh ka va la leh hrim hrim teh ang a tam zawkin ka hria saw lam umm lehlam pang hi tam zawk tlatin ka hria G N S A te mutri hna an contract tawp mai a tichuanin hei bopal leh ilo pawm thei a ni a zan lamah pawh security awm thlap dawn a ni hei hi kudam piah Zokhaw thar lam hnaih maw a nia he lampang hi chu a tam ber a umm eu mup mup mai a thim mup tawh mai ti hianin bag ah hianin hming a inziak zel ta maw ti hian hming ziahna a awm a a neitu hming leh khua a intar lang a tichuanin a chhiat a that ah A mawhphurtu kha a hriat chhuah zung zung thei dawn a, a awlsam em em a ni. Umm ram hi chu lang vak tawh pawn ka ring lo va, dar nga leh chan ve a ni tawh a, ni a a dul ruih tawh a, saw ti lai te pawh saw luah khat vek tawh. Kudam a lo awm tha em em mai, kudam pathum tangkai khawp mai, khaw pariat in a inhman tawm a ni a, hral hmasa phase one kan ti dawn a mi. Tah khan an dah tawh tun tum vawiin hi phase two tih mai ang aw phase ang zawngin umm ti hianin sawhthing nei te chu vawiin chu nui var var hlawmin ka ring a chhan chu nei tam tam hlawk a nei tlem deuh in a la tlem deuh ang kha ania chaw rual a chhungkaw khat in chuti zat tih kha a ni tawh lo bawk a an phur tlang viau in ka hria. Hei ti hianin hmabak awm an zo tep tawh mai thei a helai hianin motor pakhat an unload ve leh dawn a ni motor pakhat phur ti hianin aw e khalamah in daih lo motor in dawh turah ka lo ngai ngawt a. E hei zawk hi nu maw hei ti hianin lo chhinchhiah tikhan bag khat rih zawng zel saw an lo chhinchhiah a chu chuan total leng a mi pakhat ina a hralh tam zawng leh a sum Hmuh tur kha ti hian a hriat mai ta a ni. Umm. Sawhthing nei tha chuan hlawk dawn a ni mai. A rit dawn a rit apiang kha hlawk tur a ni si a. Tichuan tluang ten a lo ziak char char a. A ni saw multipurpose cooperative society lam atangin a ni. Ni e. Thumbnail atan e chu chu va rit ve bag khatah chuan rit pawl tak a ni 40.2 chu umm 40.2 site hei hi last na ni tawh em e eu thum riat point nine pawh chu Helai kut dama pawh la leng nual dawn tlat tha tak a ni khaw dangin an la rawn dah ve leng a nimin ah khaw thenkhat in an buk tawh bawk a thim ruih tawh chauh hmel tawh hlawm khawp mai umm. Umm tihianin umm umm. An lai lutuk an tlu tawp tep a ni maw nuam lai lai thin e eh chhut tur a tam a ni a lawmawm e A rap rap thlak ve hausa dawn ve. Ni e pui rem rem ve le u zuali te mi. E hei te chiah hi ni maw e tlam tawh lo kha. Tute hram hram ula a pe chu inkhawm hman dawn nih kha. Le hei hi last a last na tur a ni a um kan saw thing ve thung nin ka hria. A dai kha a awm riau tawh Eh hei la tha pawh la nel hlawm hle mai riah khawm man chu awm deuh a ni maw. Tling fe zia tui emaw chana chuan sawmli tling deuh zia a ni maw. Saw thing hi a hlu a ni e vawiin atan ngat phei chuan. Umm real last balance zo ta dar nga leh li sarih a nia kan zo ta. In ti hian aw a in chau in chau em chau ve ang a mizo tawng chuanin kan chau lo va khawchhak lam pang tang chuan chau ding deuh kha ania eng nge chhun a in hmeh a e nangmahni in tum vek ami a awm alawm le tawh vawksa han ei te chu le. Mi ang zat nge mutria sawmte thawk chhuak thei cheu sawm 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 pathum umm thawk chhuak tha alawm le nimin a in thawk tawh bawk em? Nimin piah zawk aw nia nimin kha chu kan khua khan buai riau mai a sawhthing kaihhnawih tho ah tihianin haw dar hmain hei Mutria GNSA member hnatlang ho tihian an hmel hi kan tilang ve reng reng ange mi 13 min maw chhunah vawksa an ei a an tha la chak khawp mai umm duh tawk ang. Le tunah dar ruk ania kudam kan khar kan khar dawn e dar ruk a ni ta tlat. An zo fel thei ta e. Pawisa te pawh kan han chhut fel a. Umm. Kan kudam a thil awm hi lo hmu tai ange. Hmu tai hi lo awm chuanin security awm dawn nia thlir tu te. Umm. Eee ni tla van vuaiin kan thawk a ni e. An hlawh an phur tlang hlawm khawp mai a. Saw tilai kudam hla ber so sang a inhawng hi. Ti hian an han inkal anga kei erawh chuan ka haw san teh ang. Kei aiin ke an nei tha a. Kei chu engine nei lo cycle hianin ka kal si a a hahthlak dawn tlat mai ka lo va kal hma loh chuanin cycle nen ringawt chuanin in leh pel rang dawn em mai ka lo va haw hmasa nge daruk tisawn kan zo fel e e sawhthing hralh zawng zawng te ka lawmpui hle mai tichuan mutria pawh hei sing tel an la lut a an lawmpui awm em em e. Kum leh hun tur thlirin tlai ni ka leng thin. Min ngai ve thin ang maw ka len rual duh ten. Ka ngainat ka thlak hlel chhui thang val rual te. Kan vang khua ti mawi tu tha dang tlei tir le. Rual lu te leh nau nawn lai tual leng te kha. Ka ngai che ka ngai zual che kan mual khaw nuam. I tual lei vai vuk cho pawh ka tan a hlu. Min hmangaihtu chun leh zual lungduh te. Fam chang tawh te hniak hmu ta chuan a cham si. Chungmuia a thlawkin leng thiam ve ila. Fan ka nuam kan run le vang khuadai lungrual. Ka chun le zua lung a du te sak ruang an zal na. Hriat reng na sak hming a chuang duh ten ka chul tura. A tun min sel lo se ka hrilh zel dawn e.